Hmun hrang hrang atanga INP Mizo Channel subscriber te leh ngaithlatu zawng zawng te inzaiin Independence Day pualin chibai kan buk a che u. India ram hi engtin ngei hmuh ve ni? Eng dinhmunah nge kan awm mek? Kum 75 zet democracy ram ni tawh hi enge kan thlen chin chiah ni? Modi sorkar kum riat chhung hian eng ang hmasawnna nge kan hmuh? Tunlai India ram dinhmun military lam ni chiah lo, sorkar kalphung leh khawtlang nun, modern Indian historian lar tak mai Ramachandra Guha article leh Akar Patel lehkhabu te behchhanin tun tum chu Indian Independence Day pualin INP Mizo thukawchang ngaihnawm tak mai kan han ti chhuak a, ngaihnawmin tih ve ngei pawh kan beisei a, a tawp thlengin uluk deuhin in lo ngaithlang a, Comment lamah in ngaihdan leh hmuh dan te in rawn sawi ve theuh dawn nia. India ram hi kum 75 zet a za len tawh a, mahse ram chhung mipui tam tak hi chuan an chanvo tam zawk sual chhuah tumin an la bei mek lawi si ni. Hun eng emaw ti atang khan Prime Minister Narendra Modi chuan khawvelin India a en mek a ni tih tawngkam hi a hmang tam ta viau mai a. March thla tir lam khan India hi thil siam chhuahna hmunpui a ni, a ti a. May thla khan India rama company bul tan thar, start-ups, te hi khawvelin a thlir mek a, khawvel hma hun tur hriltu an ni, a ti leh a. June thla khan khawvelin India ramin a tih a theihna hi a en a, kan thil tih an fak a ni, a ti bawk a. July thla a Uttar Pradesh Expressway a hawn tum khan khawvel ram ten India an en mek a ni tih a sawi leh bawk. Nia, ram bungtu pawh thawhpui tumin ram hruaitute an zin kual fo mai a, India ram ang bazar hmun tha hi tu ram pawhin lam tanga siam hi chu an duh a, India ram hi an en vek a ni. Mahse, min en dan a sang em? World leader angin nge min en, customer angin tih erawh hi chu zawhna pawimawh tak a ni. Akar Patel chuan lehkhabu chhiar hlawh taka ziaka Price of the Modi Years, Modi lal chhunga India ramin a man a pek kan ti ang nge, Modi lal chhunga India ramin a hloh te kan ti zawk dawn ni, a dik thei ve ve ang chu. He lehkhabu ah hian Akar Patel chuan economy, social leh political a India ram hnufualna te a ziak a. Modi lal kum riat chhung hian India hian a chan nasa hle a ni tih a hriat a. Prime Minister Narendra Modi thusawi ang hi chuan khawvel ram te hian min en sang lo hle zawk niin a lang. Modi thusawi thlit fim nan Akar Patel thuziak thenkhat han la chhuak phawt ila. Henley Passport Index chuan India ram hi number 85 naah a dah a, heta thil lang chiang ta chu India rama zin duh leh awmhmun khuar duha passport buaipui hi an tam lo hle tihna a ni. A dawt lehah chuan International Food Policy Research Institute-in ei leh bar tlak chhamna lam Global Hunger Index a tih chhuah ah India hi 94 na a ni leh mek a. Kum 2012 khan India hi number 65 na ah a lo awm tawh a ni. Punjab buhfai tam tawk tak awm reng si hian eitur tlachham hi kan la tam hle tih a chiang. Slum area chu sawi loh, Indian rel zawng zawng deuh thawhah hian kut dawh an awm a. Modi-a'n Chhung tin tan ration buhfai ka sem a ni a tih kha a dik tawk loh zia kan sawi tawh kha. Tichuan World Economic Forum in Human Capital Index mimal tin hringnun tehna ti mai ila kan sum thawh chhuah zirna lam hriselna lam thlengin teh vek a ni a, chumi tehnaah chuan India ram hi 103 na a ni leh a. United Nations hnuaiah hian ram 193 awmin India ram chu a 103 na a nih chu. UN Human Development Index phei chuan tuna kan sawi aia hniam daihah India ram hi 131 na a dah hial zawk bawk. A vai a vaiin kan sawi kim seng lo vang a, Modi lal hma leh lal hnu pawh kan khaikhin seng vek lo vang. Heng tehna pali lek atang pawh hian India dinhmun hi a chiang viau mai a. India ram aia ram hmasawn leh ram nuam mipui nun hlimna hi ram za chuang zet a awm tihna a ni. Kum 2014 Modi sorkar hnu hian tehna hrang hrangah India dinhmun hi a hniam tan a, ration sem tam bera inchhal si hian rilṭam kan tam ber thung a ni. Narendra Modi-a'n khawvelin min hmuh dan a sawi te hi a pawimawh viau tho rualin a chhunga cheng tena kan inhmuh dan hi a pawimawh zawk hle mai. Independence Day nia India hnam puan zar khai kang tura nawr luih ngai kan la nihna hian India sorkar lakah leh kan state sorkar lakah mipui lung a awi zan lo va ni tih a ti chiang tawk hle bawk a. Sorkar ruahmanna hnuaiah mipuiin hma kan sawn em em hran lo va, mipui chhiah tling khawm hmangin sorkarna fawng chelhtute an inti lal viau zawk ni berin a lang. India ram zalenna champha vawi 75 na kan hmang mek a, British awpna atangin mipui rorelna, democracy-ah kan chuang kai a. Mahse, sorkar kan hrawnte hian mipui an zah lo va, Sorkarah mipui aw, democratic voice, a lang hlei thei lo. Indian democracy hi a tawi zawnga sawi chuan election democracy, inthlan a lo awm hun chauva mipui duhthlanna a lal zawkna ni berin a lang a, kan thlan tlina te hian an thutiam leh mipui aw te hi an ngai pawimawh ta thin lo hle a ni. Indian judicial system lah hi rorel lai sorkar apiang thawhpui ni awm tak maiin constitution leh mipui hma khua vawnhim aiin sorkar thlawptu angin ro an rel fo ta mai a. State pakhata ruling party mla leh minister te hi high court level thlengin khin hneh an ni thei ngai meuh lo. Election Commission pawh ni se Model Code of Conduct an ti chhuak ve ziah mai a, Model Code of Conduct bawhchhiat vanga na taka hrem hi an la awm meuh lo a nih hi. Tharum hmanga tling te pawh ECI-in a disqualify awm hriat tur an la awm lo bawk. Mipuiin chiang taka thutlukna kan siam theih sa angah hian hremna an lek kawh thei hram a ni ber mai a, Chu pawh chu mipui hloh vang leh mipui an hmaizah lutuk vang chauh a ni. Dik tak chuan election affidavit ta thu dik lo ziah pawh hi a lo hloh awm teh chiam lo ve bawk a nih hi. Pu Modi-a sorkar hnu kum 2016 atanga 2020 chhung khan dan hloh awm deuh mai, Draconian Law an tih hial, Unlawful Activities Prevention Act vanga man mi 20,000 chuang an awm hman a, thiam loh chantira hrem chu za zelah pakhat pawn tling lo. Heta tanga thil lang chiang tak mai chu rorel lai sorkar dodal zawnga thusawi te hi Unlawful Activities Prevention Act thubuai siamsak an ni ta fo thin a, India ram phatsantu an ti ta thin a ni. India rama mipa leh hmeichhe dinhmun inthlau ta lutuk pawh hi ram changkang zia a ni lova. Modi lal hnu hian hmeichhe dinhmun hi a hniam chak hle niin a lang. Data pahnih lek han tarlang leh ta ila, India rama hnathawktu za zelah hmeichhia hi 25 vel emaw chauh an awm ang a ni a. Muslim sakhaw khuahkhirhna hnuaia awm Bangladesh aiin kan hniam fe zawk a ni. India rama hmeichhia te hi an zalen tawk lo va, hnathawka chhuak te lo pawng suala lo that mai tur mipa hnathawka chhuak vak hi an tam hle niin a lang. Tin, a dawt lehah chuan Global Gender Gap Index hi en leh ta ila, he index-a mipa leh hmeichhe dinhmun inthlau lutuk pawh hi ngaimawhawm tak a ni. Kumin 2022 July thla khan ram 146 ah survey neih niin India hi 135 na a awm leh pek a. India rama hmeichhe tam zawk dinhmun hi kan ui vulh te ai hian an hniam zawk mah a ni. Modi kaihhruai bjp sorkar chuan Muslim sakhaw zuitute a bitum tih hi a chiang hle bawk a. TV leh news paper ah te Muslim beihna lam hmuh tur hi a tam ta hle. Eizawnna lamah pawh Muslim ten duhsak an hlawh ngai meuh ta lova, CAB leh NRC te pawh hi Muslim laka beihpui thlakna vek a ni. Hindu ho tan hian Muslim hi. Kristian te ai hian an la hnawk sak zawk a. Muslim hi awm lo ta se chuan Kristian te hian an ai kan aw anga kan tuar nasa hle dawn hi a lo ni. India ram economy hrim hrim pawh hi a tha viau hran lo. Mipui kan tam a, sum thawh chhuah pawh a tam lo thei lo va. Thil pawi ta ber zawk chu India ramin sum a thawh chhuah zawng zawng zinga 22% zet hi India mipui 1% pawh tling lo te ta a ni a. India mipui 50% zet sum thawh chhuah hi 13% pawh a tling pha tlat lo. India ram economy thanna hi chu Mukesh Ambani leh Gautam Adani thawh chhuah ni berin a lang mah zawk a ni. 2021 July thla khan Mukesh Ambani hausakna chu billion 80 a ni a, kum hmasa aiin billion 15 in a pung a. Hemi chhung vek hian Gautam Adani hausakna chu billion 13 atangin billion 55 ah a kai chho hem mai a. 2022 a rawn her chhuah meuh chuan Adani hian US dollar billion 110 a nei ta der mai. India ram hmasawnna hi a inkhai rual lo em em mai a, rethei leh hausa inkar hi a zau sawt ta hle a ni. Modi sorkar hi Gujarat sumdawng ten an hlawkpui thiam riau mai a, mi rethei dawmkanna lam ai mahin Ambani leh Adani hmasawnna hi a tuipui zawk mah niin a lang. India ram zalenna champha a vawi 75 na kan hmang mek a ni a, chutih laiin hnam hnufual leh miretheite tan lawmna tur aiin ṭahna tur a tam zawk mah a. Modi sorkar hnuaiah hian social life hi a hnung tawlh zawngin a kal a, kan ei tur te, kan sil leh fen inbel tur te min hrilh a, chawlhni pawh kan serh hlei thei ta lo. Tawng 2000 chuang awm te hi theihnghilh a, Hindi hmang tur te in min ti a, fakna tur awm ve bawk mah se, a nihna takah hi chuan Pu Modi-a sorkar chhung hian keini ang tribal tan phei chuan nuihna tur hi a tam lo ta hle a nih hi. Awle Independence Day puala INP Mizo thukawchang kan tih chhuah theih chu khati zawng kha ni leh phawt sela, min lo ngaihthlak sak zel turin subscriber te leh ngaithlatu zawng zawng te kan insawm nawn leh a ni e. In za chungah kan lawm e.